thlir tu te chi bai le vek ule tun tuma chuan nimin lama electric veng thlan lai in pun khom ten thu chu an siam thin thong zet mai ngai tuana ti thui zet mai kha kan ngai thla hawanga hemi thil thleng chung chang a hian thlir tu lam te pon sei chak tam tak in nei arin oma aeng po chuni se chung te kan ngai thlak ma chuan comment lama khan nu te thak chuak ti youtube link karon da kamia khan kan lu sakanga channel te kha kan like kan subscribe sak theu don nia video mit titlai tak tak kan mudu chuan like le subscribe nge kha furin om ole tuna chuan kan thupui lama in lu don te ang ama sabera chuan nimin lam thil thleng electric veng thlan lai chung changa whatsapp group an ron post mc call ring zia hi in ngai thalok te ang thlan lai sak don lo mc call ring chop chil taka electric veng thlan lai in pun khom ten thu chua an siam hian thina thongin ngai tuana ti thui hle mai an thu chua resolution hi atoi tek tok boka ani na ang hian in ta lang te ang tun min dem lawang chumo ti na ron ziaka ke ni pon kan ngai thadon ani hriat tirna voin zu ni som pakhat sang ni som ni pathuma kan veng chunga chiat na thleng hi poi kan ti in chiat tok chung te po kan laina tak chetani chuti rualin chiat tok chung kuwa chung khat pa ber puzau bang a hian kan veng indoor stadium bula hian concrete building pahni nein an chung ko chen na mai ba ka hian chung ko som pathum zet lu thei aneya tun ma deuh kha chuan mizau chung kuwa engemaw zatin an lu ve bok ani amai ro chu kum ni kalta vel tang kha na in lu te zinga sum lama har sadeu te an lo omin musit taka tong khumin anot suak fowa chu mai ni lovin alu thalai reng te po vain man tau zoka an lu ngam wangin a chuat tir ta veka tuna hian an chung kuwa ti lo chu anin lu tu te hi vaile namdang vekan ni tin puzawa hian henga building pani asaklai vek hian mizo cement mystery ten in lo an dil fo na chungin aroi du ngai lova vai ho ti pe lo thil top le te nom deu khoi ngaya chau mizo lo thei lowa in lo ngai te aroi chau thina ni ome hetiang ani awang hian an chung ko chunga chiat na lo thleng hi poi ti viau mai la puzau banga te chung ko hian mizo kan ni na anga an mizo pui te chunga mo phurna an hriat du lo wangin he chiat to chung le hun local zel tura po hian mizo kan ni na anga kan mo phurna te an chung ko chunga engma thilo turin kanin ngenin kanin hriat tira kan thalai pui ni ma se nula zaunun moi thlan po hi lai saklo turin veng chung thalai te kanin hriat tir bokani e electric veng mizo thalai ti in electric veng hawin thun chua hetan thu chu hi atak takani chuan ngai tuana ti thui khop maya hun kal to athil lo thlen dan ngai to hi chuan electric veng te po hian demom lo khop mai ama de atang po in veng chung te mit ti kham khopin an kho sak dana mi te ei lo kan ti don nge tong moi lo ni lo se veng chung thu nei tu te thu chu dan han thlir hi chuan ama de atang to in alo in tham to ti a chiang reng maya an man ni an ngei wang shim shim lam ni chuang lowin an thil ti dan hian veng chung mit pui te mai ba ka khotlang hroi tu te mit po ati kham ve hle ti chuan thu chu atang po hian a chiang reng maya an kho sak zia hian har sat nan tom me chuan miril ru a ne zau me lo ti chu alang chiang hle maya puzawa te chung ko po hi ale lam zo in soilok taila mizo le mizo te chu kanin du sakanga kanin chhor bor bor turanga ilain hetan ron ziang hian a top nok lai ringota mizo chhor du abaka namdang chhor char char te in saka po namdang hlira khoi khom te po hi thil fulo tak mai ni in ka hria mizo te zinga in lu tur zong tam takan oma in lu tur nei lo khopuya om chak khopuya om sa tang po in lu tur wang to lutuk lai kara hetiang namdang lu tura aman tau zok po ni se in lu tur nei ho namdang zong in an han lu khat vek hi chu adik ber lawa in nei tupa ber chu ni kan hria inani adu du danina ti thei amaro chu mizo te du sakna le zaunun ze moi kan ti thin kha hengte tia po hian alan thei dan hi om thina mi hausa zok cheng noi tam tak chunga leng to tena keni ai re theile har sa jok te chunga eruk phet hlok phet kan lo tum hi chu adik ber lo thina ni
mi har sa jok te ta na ha dam na kan ni thei reng laia a om chin tok pi lam a bak zel du am na wanga hetiang che je moi lo kan ti don nge ni heng hi thil moi lo le thil thalo tak mi zo ni phunga po thilin me lo tak mai nia thu fing pakhatin du am chu chan na ni alo ti thin angin kan du am lu to wang hian thil tam tak kan chan theya tin thu fing pakhat bok tungupa pakhatina lal ngai lo lalana an la lakha atiang deuh khan mi tam tak chuan kan ho sakna te hi kan chapau puya anei ve lo jok te dom kan ai chuan noi chhe nan kan mang thina kan tongkam te thlengin kan che zia te thlengin kan sum nei na kha mi ten hadam nan an mang lawa midang ta na she om thlen tu mai kan lo ni pui thin zo ka wangin pathian mal somna emo kan ti tam tak hi kan thil nei kan chana le kema ni ming that na thlenga chan theina thil tam takani awangin aman dani ro hi chuan thiam ngai hle in ka hria aponga takin ponlam mi kan chung khat leina ni liam lo te kha chu kan wa mangai diak theilo sumle pai le anei tur aponga takin kan wa pengot theilo thil ni phung po ni liam lowa amaro chu kema ni kaltlanga har sa jok ten chan puina anma mo chuan khongai na le mangai na atang jokin thei top kan lo chhuwa pui ve tur ani chu tiang ni lova thei takamo kan in ti chuan mihring nun hi atluang lo fo ti hi kan hriat to nu mani se hriat thar le atha le in ka hria he thil den chen hian he pitar thalak le athu in ziak ril run he zet mai hi in ngai thlak chun zom lok te ang showroom a po cheng khat pu atlom mi ngai lo laia chome zuar te tlom idil tal thina ni chuan sim ram te khai ngai lo min kir do su ti hi a om zoga sin ti in he pitar khong ai thlak tak mai thalak mang hian he thu hin ron ziaka he ringot po hian ril ru ne khop maya ni e a tar chak vak lo to te khong ai thlak ve tak tak mira thei te ti hriat ngoi ten chome an ron zuara chak lo le har sa chungin ami hausa jok ten kan lo dora kong dunga te chaupo don lovin taksa chaw chungin an ei khop mu ven turin an mani ta poni lo a then te chuan midang ta aron zuar chhong vele thina chuta tang chuan tlema zong zani zathum vel chu an lo hle ve mai thei chu an nei to kania lom takin an ho pui thina sin tar chak lo jok tele tiang hol chung te thlan ha thi khula na thoka khopui lama chomeron zuar an sumdon thin tele mi thil zuar chhonga ei zong ve sham te chunga hian khopui lama mi hausa jok te hian kan khongai na le kan mangai na kan lan tir thar don lovem ni aizol bazar chu soilo kongdunga po a then te chuan alun lai an chang phak lawa khoi mulai rem chang la ya anin phau ve rengot zela an thil phau te an thal lo phei chuan amang an thlak du viau dona sin thil hi kan ngai tu thui angai ani ni tina I du puar el ewa yei thei lai khan a then tan chuan an ma ni tho chhuwa tho ni si khan chuan thing pui puar khop po in thangam lovin an tu an fa te tan an hlo chete kha an la hlan chhong vele thina chu mai baka concrete in nuam taka thlamuang taka imut lai khan omna tur po nei mu man lo le a then chu an chung ten an boral san tak chung khat leina tia soi tur nei lem lo po tam takan lo om thina lo mole chu wang tak chuan a hausa jok ten kan aya har sa jok te muthen khati pe lo in hlona tur zong sham te le kongdunga har sa tak ron phau thin te chunga hian kan thei ang to ka kan mangai na lan tir hi kan tum don lovem ni ti kha kan thu chiar tang te le kan thung ai thla ka tang ten kan soi zawin kan soi bel ve duwa soi tur tam via ma se du tok potila thlir tulam te pon soi chak tam tak kan nei theya comment lama kan du chuan kan soi tlang theu don nia